tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chi bai le vek ule tun chum video at chuan French movie mu nom le pek tak mai karta hena ti hi toikim taka cleara ngai thla khau zoi na hun ilo nei le ang upyang Colombia a cheng Leo a hian boxing a chol san hu in anun chu amang ho so ta hle Ngawlvei satlia mai ni to in an namamo na po sang takani chuwang chuan damlo enkawl na tho ve te chu tum tangotin nurse Lucia chu amua ani chuan chu in nei tu nu ber French nu ho sajet Muriel bula chuan a hruai ta ni konga chin hnuai lam che theilo Muriel chuan ama enkawl tu tur hian French chong thiam kher adu awanga damlo boy pui na a tho a la thok ngai reng lo le namamo em loi si Leo po hi interview ve ngam ani nge Muriel chuan a natlang pui tur te chu ashila Leo chuan naw pang damlo taknial po ala boy pui ngai lo ti asia chuan atui lo viau Mahse chance pek shim chu chati in na thok tur chuan anin rifle tani Leo la chuan hun ola nei piangin zu chu a in tareng maya che theilo Muriel la chu boy pui angai ngun mai bok si ruina hun tak po nei hlei theimeu talo chuani Lucia po in Murielin ama enkawl turatan mi pa ala chu makati ang reng hle a Leo ma chuan mi somli zet alo ban to awangin Leo po hian ape reivak aring lutuk lo bokani Lucia chuan jingdar thuma kai thovin Muriel diaper thak dan turle azun ek thiar sak dan te chu azirtira Leo chu mi pa ani miawa wangin Muriel zakril lutuk phei chu amu hilder dai Lucia chuan naktu ka chang chuan nangma a iti vek angai to don nia ti in Leo chu ashila ani pekla chu zana zuwa in na satlua to ka wanga penchongin a thau hlei thei ta reng lo maya chu chuan Muriel po ati sa ip ple Muriel zun ek thiar ba ka chu shai te aha no saktele angai mo zonga piang ti chu Leo na ani miawa wangin Leo po in thoi takin ati ve ta zela Muriel po in aril ru chunglil taka chuan Leo chu arin le beise aida in fil ati ve hle Leo chuan amamo na pianga pui chinin angai mo zonga piang atho sakzel chin Leo chuan Muriel zen chan le ato swal to dan chu shechakin Lucia chu azota ani chuan kumthum liam ta khan apasal hwal tlo turin friends sa azina Mahse to swal to kin hetiang hian alo omtani chuta chang chuan apasal hwal po in thlau thlak pha makin khohar takin shing nun a mangta ani hi ati chutiang zelin Leo po in a chin chen chalo chu laban san chuang lovin zan khotai rek thlengin arui bunga lelama a hna ero ala thok zom vereng tho arin le beise aidaya aban san har to awangin Lucia po in makati to hle a chan chu an na chuan thil chop nok tak hamtel te chu atel nuai wangin thokrai pe bar pon om ngai lawa ban nge ngai khopa an tho chiat lo vek le an mani in an ban san le thuai chen ani Leo chuan poisa wanga thokalom kani ti in chome le turin a chuak zui ngala Hmeichhe pakhat la chuan roklo tum bengotin ala hlo cham chiang zui Leo bazar ho chuan zairi le nuiri sha in Muriel chu a physical therapy sin alo tlo ani doctor chuan a thiam na sang mangin Muriel chu ti phur alo tum velani Leo chuan rongbolin zanri atan sanga asyam saka aru pakhat lek po ei palila thilpoi tak athleng the sin ti in Muriel chu alung oi lo hle Leo chuan a then vek thu soi Mahse a ei du mai chuang lo Leo chuan minring la ei tok mai ro ti in abar luya asoi ang takin aru pakhat te ma alo om reng lawani Lucia po in Leo ne na chuan Muriel chung chang chu chip char de uhleka shil in ama chuan Hmeichhe lu zo le ma ni to ka in keng ko zo ve tak mai ani a Mahse hetianga a om nu hi chuan anun engkim mai hi a in thla khleng lok to ani ber mai pona chwa taknial po du to lovin wheelchair a chut taknial po hi a hlau thlat to ani ati Leo a chen na in lo langin a chetwa tam lo ang reng hle bok
zu chu tlan le tlek to in a hna po akal theilo pha hial atu ka chuan kadam sam lo deu lom le ti in miu really chu awa mua ani la chuan adam lo wang ni lovin azurui pengchong le to wang ani ti alo shethiam veka a thlen le chuan ka ban to ang che alo ti mak Lucia hne na changin a hlo ma saber tur chu dongin luna dam doi ape boka doctor mudurin thuron ape bokani Mahse lio chuan zu he lua to ka wanga doctor mu vel chu chul tilem lovin phe khok thar aleya adu tok viau mai boxing zirna skula kalin a tho pui hlui awa mu alandana chuan lio hi European boxing champion chin in atla che sot viau to ani Lucia nen po chian chatak ni chauzelin anin kom ngai sot le a chutiang bokin muriali nen po line enkawl tluang chauzelin le khabu a chiar ngai mi lo thule engma sha thiam po nei ngai lo thua sei chuan muriali chuan makati le a le khabu chiar ngai lo top mishing anom thei chu ring theilovin le khabu chu chiar sakturin atingat lio po in thoi takin a chiar sak ve mai chuti rualin engma phi chu a sha thiam chuang haulo akerer chu santak lam boxing zirna chuan taltam zual ta dewin coach chuan karta hena a Hmeichhe boxing match nei ani don thu chilin zirlai zinga Hmeichhe pakhat Miranda chu champion theitura abe sei pol ani thu soin lio nangma hian train thei pheile chu chakna chance a chhale zwal via wang poisa atam tham don ba ka larna ani bokanga atia chu mi hnu chuan chak theitura abe sei bok lena nen chuan in hmel sha tir le in lio chuan alo shena samai le ngal a chan chu ani hi bazara athil ruk saktum tu nge kha ani lio chuan sparring session te nei puin chatok don le in a shebok Lucia le muriali te poin lio chungchang chu soidunin mi parin tlak le mi je chatak chong theilo tak ni in an shave ve muriali enkawl dan kaida chu abel to ema wangin lio poin a na chu a ne so ve to hle murial poin lio chu sha chan chakna nei deuh chanin tun malama athil lo ti to chin te chu zota ani poin dot soi kwal ve lovin in fiam mi ani chin thua shil ve mai atuk zinga lio chuan muriali chu pona chwa puya somin muriali la chuan adu lo hle a chan chu lio chu a pen chong le to awangin akut te chu akhur dur dur maya a thlau dai a hlawani lio chuan a thlau don hau lo thu shilin a to pa chuan anin pom chuak ve ta nge nge hun hlim om tak mang donin muriali po in nuama ti hle a hetianga nuam le hlim om hi ka ton lo na avarei ta em ati hial lio la in alom zong taka han chon chai vel dan te chuat hiam na samai sia muriali po ha ni ro lo chawin anui ke ta hui reng mai ni lio le coach te chu in mula in lio chuan lena zok chu train adu thu soya coach chuan Miranda chu train tumve bokin dollar sanga anin choi zui sak bok lena chu training na hmuna aron in lan ngai lo wangin lio chuan Miranda nena lena chen na hmun chu zota Miranda chuan chen na in po nei lo thu soin lio po in makati hle lelama pi muriali tan po chataka nala thok chun zom zelin le khabu po la chiar sak renga chwa pui je bokin hun nuam le hlim om tak an mang dun chin chum khat muriali ne na an chwa dun le chumin lio chuan a train tumnu lena chumi pakhat nen an kal dun lai mu in boxing lam ban sanin bial palama ain sorbing ria ngain boxing chungchang vela ti boy zui po chu adu talem lawani murial la chuan lio chu ngaina to tak zetin ngai zong anei le nei lo mul mai te chu shechakin anei lo ti ashat nu phei chuan a hlim hle na a tholo laia athil ti chin te chu shechakin Lucia chu azota ani pekla chuan o zuaru yang ti in alo chang mak mai boxi lelama lio le lena te chu in mula in lio chuan boxing zirna akal to ngai lo chan azota lena chuan boxing a hian dam kho chuana a om lo ti na chang mak lio chuan aril ru chu so son tir tumin thatakin e training nga i chak chuan sum thahnem tak i don ba ka ilar pha don asin chu lawa coach nen po poisa kanin choya
ichak vai chuan achan ve inei ve donia ti na chila lena po in asom na chu pomin a in buat sai ve chanta Mahse tun din huna hi chuan chen na in tur anei lo chu thushan ei in tur man tak ngial po ala nei lo zui Leo chu aron in lan le tak lo wangin miuriali chu akhwa har le a engma ei du lo pha hial lelama Leo le lena te chu bara kaldunin lena lam chuan mingo Hmeichhe pakhat ala tina pal zui tlan chedun ngalin konga an omlai chuan phubalak tum mi parwal ho chuan ron nang chingin Leo chu an soi sakron ta shep mai lena chuan silai nen ron pui ve in atuk po na akal thei don tak lo wangin Leo chuan akal thei lo dur thu chu shil sak turin lena chu angyen ta top mai ni atuk zinga chuan doorbell riral ral thom sha in miuriali chuan Leo nge ani aringa Mahse lena lek zok chalo ni in lena chuan zamlo zetin Leo te chen oma cheng ani thu soin Leo chu aron kal thei don lova chu chu koron soi ati deuh top maya Lucia mirin zong ani vaklo miurial hena chuan shil chhong vele in miurial chuan aron kal pe to lawanga mai chana soi a she siani don chu ti ngai to na nei ngalin angwai zwal pha hle Leo chu ngai to lo sham sham tumin eng mote chu hanti ve bok Mahse harsa atiri hle thung lenai la in ahliam tor po la dam fello Leo chu afin ve taringot mai bukani miuriali po in Leo ai o tur chu lak tumin interview akal puile to a Mahse Leo a hlir angai tu awangin aril ro chu apelo ti a hriat hle thung chuti lai tak chuan Leo chu ron lang hlolin amit duksen ber bur a mu chuan ngai viawe ti lovin miuriali chu a thinarim hle Leo chuan khatiang thil kha thleng to mi alawang ti in ngen lom lom Mahse miuriali thinrim chuan aban mak taksana chem chu makara na chan bok Leoril ruha chuan zu ina tuma Mahse ril ru chu thlak le in homeless nena azu chu pedai lena la chuan a ina chen veri chu dil sek sekin Leo po in anial bik shan lo na anei to lem lo wangin lena train chu na bera nei ta in an beidun na sachen hle lelama miuriali la chu Leo angaya chaphial chinin damdoi rui ve hial mai te chu du rum rumin damdoi ti chin Lucia chu adil ve a Mahse Lucia chuan ama khwa angai zo ka wangin arem ti lo thungani lena po in a omna pa Leo chu chhaitum vel tangutin an be se don ngota Mahse Leo chuan a du lo na samaya du chu soilo Hmeichhe en pona en lo shim shim zo kani arel ru chung rel taka chuan miuriali chu adu ve thawa wangin alung leng chu zuwa bok a chuan le ta ti chuan le maktak main miuriali har chuan abula Leo lo mu ve reng lai chu a muta thut mai Lucia po in makati hle miurial chuan kai tho du lovin ama a aron har ve hun chu nga ka reilo ti nuwa Leo po chu ron har ve main ani po in chulai dai daya alo om ringot chu makati ve hle a akal lai om reng po she silawani Leo chuan a hna chu tho chun zom tir le sham tura ngen zuin kain thak danglam to dona lom zu po ka in to lawang atia chu vele miuriali chu lung cheta ka chap chuakin a mo lo chunga angai chin zia chu shil topin a top nan chance voi khat pek le chu arem ti vetani Lucia po in miuriali hi itina le ani chuan apoi to via wang ti in warning apeve bok ti chuan ama ang che in Leo chuan miuriali chu len chwa pui chinin heng hun hi miuriali tan chuan hun hlu le chin chha tlak tak ni in chutiang ang reng reng chuan tu ma chunga anla changai lawa chutiang taka ngai sakna nan sa chu tu hena changma in ala dong ngai lo bokani ahun ola Leo chuan lena chu training pereng thau chinin miuriali ngai saktel zel angai bok sinen ahun chu manthiam angai chin hle ani Lucia bula chuan ur sun taka training kalpui angai to awangin ni chung chu na akal thei don lo thu shilin boxer chale hlotlin mabak mek lena chungchang te chu ashil bok Leo an Hmeichhe a train chin thu chu miurialin ala shiat lo wangin Lucia po in shiat tir a she hle miuriali chuan
Leo tan kor thar leisak adu thu soin kamis eng zuar mai chu an leisaka zeb lo chuan a in me mut lo ani atopa chuan an nga hlel em boxing competition chu nei ni ta in lena chu chak tange coach po in anin choina dollar sanga chu pe katuma Mahse Leo chuan lena khana phu a kei ai chuan amamo zok bokin kasia akuta pevek mai roti in akian tavek chu mi nu chuan Leo chuan a chian pakhat kar moi zet chu ho sakin miuriali chu apur kwal vela kumthum nuwa ina chwa san hlat ber chum ani awangin miuriali po in nuama tile pekhle Leo chuan tuipui kama te chuan apom kwal vel ani ti chuan accident ato awanga apasal hualin anung chon tak mak akonga chin hnuailam zeng che thei to lo chu awanga khohar le mal ngui bura hun mangchin miuriali khovel chu ama awanga mithar lo ni ta Leo wang chuan alo parvul le theita ni ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule